Harmon veng chuan hnuai lam atangin hei vawiin ni 15 November 2024 zirtawp ni a ni a chhungkua sawmsarih vel in kan thawh khawm a helai lui kawr atang hian. Hei kawng hi a senior ve tawh khawp mai a he kawng hi chhungkua sawmsarih bawr vel thawh khawmin vawni kan siam dawn a ni local council te leh bialtu m l a te an rawn thawk chhuak dawn bawk a kawng hi chhe viau mai a tin p c c in ti phawt dawn a ni. Um hei hnatlang tur te um khawnge englo chu sawhchiar chu la awm nang e um a hei chips an la a bup bup mai dawn a ni la siam nang e. Hei engtin nge kan tih dawn pcc chuan mi eh ani hi pu elte a nia hemi kawng siam chungchangah hian secretary a ni a secretary lian aw bula mi hi palawma kawng siam adviser a ni a aw pazuala te ho te tian heti lamah hei section one lama kan uaima hruaitu hlun thianpa zira te bawk a chungai te aw hei. Pachhuna hi helai kawng siam tu pawla kan chairman a ni aw chuan pangai hi adviser a ni leh bawk a eh vice president zawk maw eh aw vice president monitoring adviser e tihna nghah khawp mai a zir an tui hi rawn thaw mi. Ni mai thei. Aw a ni hi a. Syntax te kan lo phur tawh maw? Aw. Tui dawn khawp mai. Hi hi a tluang a. Mukbang hotu pa kha ania. Kawng hi chhe ve thang thang khawp mai a. An siam anga tiin road block te ngai dawn a. E hei. Thawk chhuak tan e e paring a pawh thawk chhuak alawm hei kawng tha deuh kan nei dawn hi tawrh paring thawk chhuak hi kan thang chu maw eee tin hei tuna kan kawng din hmun a nia helai hi pilal hung chhungi pachuau zaithiam hranghlui te in kha a ni a aw an ni kawmchhak chin thleng vel hi kan ti dawn a ni siam hmai en zuai ang umm eh thawk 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 ve dawn mi eh maw. Eh eh liat rawh thalai hawn awm em ang chu mahse rorel te pawh an na tlang dawn lo mi chu ka sawi mek chu ngai sikul ah kal ka ngai a an tha lo a chhuak a va zia lo ve a kan awm alawm. Hei pahma te good morning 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 eh vawiin chu kei ka thei dawn lo hei hna eh ka la ngai tlat a hman rual thei hlei nen tawh ka fapa rawn tel ang aw aw um eh hei lai vel thleng hi kan siam dawn a ni lai velah hian lirthei an dang a lai chin hi chu engmaw deuh chen chhung chu road block ngai dawn a ni umm vawiinah kan siam teuh tur a ngai ang aw hetlai pu ngaihawma kan uaima hruaitu bakah hei helai kawng siamna hian assistant secretary ni bawk a an ni zing atangin an che ni min atangin lo ti tawh a ni umm. Pahma office tluang deuhin aw. Tha deuhin kan lo siam ange. A rel te pawh kha a pawimawh alawm. A rel tur awm lo chuan a thawh theih lo a. Kawng kawng tha kan nei ve tur ah ngai ang. Helai kan siamna tur atang hian hei section one lampang a ni a Peniel veng saw ti lam saw Harmon veng tur a ni a helai chin zawng zawng ah hian kawng chhawr tu hi in sawmsarih bawr vel kan ni a tichuanin an thawhkhawm diat diat a ni. Chu hma chuan kan siam dawn a ni. Aw hei. Kan kawng siamtu body kan siam a kan secretary Pu Samuel-a hianin eng nge ruahmanna te an siam han sawi sela khawngaihin. Helai vel hi chhungkaw sawmsarih vel kha kan ni thawhkhawm kha lut tha em? In tinah khan kan khawn lo maw? Aw. Lirthei nei chinah khan kan khawn a, amaherawhchu kan khawn chhun chhunah chuan a lut tha viau mai. Hei aiin kan hmu tha ka tia. An lo awm tawh rawh, kawng chhia kan lo vei tlang a. Amaherawhchu khami sum khawn ringawtah khan duh tawk lo ila hnatlang te kan ko a hei. Tukah te pawh kan ko leh dawn a, khang ang chiah te khanin a sum. Khawn piah lamah khan thak a kan thawh tel ngai chu. Aw, nia dik chiah. Kan ngaih te pawh ngai. Sum kha chu bai tham a, tha kan thawh a ngai a ni. A sum kha chu hei cement te stone dust stone chip te kan la a ih a zo mai dawn. Eng tham mah a ni dawn lo a, tui te pawh tui te thleng in lei ngai vek dawn ta a avang khanin a tha kan thawh hnem kha a ngai dawn a ni chu maw. Chuan kan tih sun sun hi chu tha deuhin kan tiang a chuan ih. Kan zawh loh ang chin kan sum neihna tlin loh chin ang kha chu ih kan en lo mai dawn ih hma bak awm tur angin he tih kha a fuh zawk a tlem te a pan deuh a ti a chhe leh thuai ai kha chuanin tih pangngai deuh a ti a en lo kha a tha zawk kan ti a tih chu kan ruahman a nih chu. Lo tur deuh ngai ni tiraw chhungtinin neih vang ni lovin kawng pawimawh na vangin a tangkai vangin te hian thawh khawm a ni a local council te bial bial tu mla te kha rawn kal Min rawn support tur kha. I awmah chuan a rawn kal thei kher lo mai thei maw. Local council atang khanin i an chairman khan cheng sang hnih ema pawisa khan min pe a. Chuan local council khanin a sum fai ang zawng chuan tiang kan in kan ti vak ngai lo a veng chhung angah pawh marawh chu a cement ang zawngin bag 20 bawr vel te chu i in lo la thei ang local council hmingin an ti nih chu. E lawmawm khawp mai. Chu local council atangin mla hi chu. Keimahni tak hi chuan kan la hrilh hret chiah lo a, amaherawhchu a inhuam viau tho turah chuan kan ngai a, a tawngkam vel atang khanin hemi hi kan theih chin chin hi kan ti phawt ang a, chumi tawpah chuanin ih a khaw tawp atang tur khan ni an ni chu tah chuanin mla te pawh kan bet tur a ngai ang. Nia kan mla te pawh hi an bial hi zau a, bial chhung hian tih tur hi a tam chiah, chuvang chuanin an ti vek seng bik lo a ni sum leh pai te pawh hian kan hriatthiam hi ngai viau mai chuti nih loh chuan an indem ngawt chuan a fuh lo thin a ni kawng tha deuh kan nei tawh tur a ngai la tha awm e. Helai kawng siama tur a in sa te hian hei cement mixer hi an thawh dawn a kan awlsam phah dawn hle mai a lawmawm an thawk tan dawn a ni. Hawi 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 hawi. An va la thawk hle mai a. Chak ve khawp mai. Ka tak hun tawn maw? A khai. Na bak chu la tam phian a mahse a hi rawn thlen belh leh a. Thleng leh a kan pawh rawn thleng leh zel ang chu. Hawi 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 mi sa si. A thlak lek lek a hre nuam. Zir leh dawn a thut hian lo en lawk ta in tih hahdam na. Bungraw bun lai hmuh kha ta em mai ilo tho a bun bungraw bun lai hmuh kha ta em mai. E bun dawn e bun dawn e e bun e bun e bun e e ma tui a ri chu thlan la tla viah e e khi bun e bun e bun e Malai chawlh an nei dawn maw? Awm thla ta zuar mai hei umm nuam dawn chhun chawlh deuh reuh chhun chawlh pate ni maw tawh a tawh em. Khami tih zawh khan trip hnih kan chawk leng a kan chawl dawn a nih chu aw. A khai hei zawh a chak awm tawh hle mai a pangai chau tawh em e a tinge e zai vawiin Natlang chhinchhiam sawmsarih bawr vel a va lo awm ve chuan cement hi kan nghak leh dawn tihna a mi e a nuam ta zar zar hle mai zir zar a. Kan tawlh thlu dawn nih hi. Ramawih hian pa i par thawh tir ve che. Taxi eng lo a. Ti lam chu chaw in lo chawk elaw khawi lai in chhun a. E in chawk kawi mai maw ka lo ti e in lo in lo va thawk tha ve chau tawh em e. Thingpui sen hang an lo in nih hi. A dum thla zar lo deuh tawh rawh nuam ve tawh dawn hle mai. Kan hei ne in pu te leh kan helai chu nuam dawn hle mai zai zai mai a. In sawmsarih leh tia sawmsarih vel kan thawk chhuak a hei kan thawk hnem dawn khawp mai naktuk hnat lai hi ngaihtuah lo hmel a ni kan zo mai thei ni vawiin ah a lawmawm hle mai. Veng tin hian kawng tha deuh hi kan duh vek a mahse neih vek a har a ni mahni kawng te hi duat ila a siam te pawh hi sawrkar in a tih bakah heti han tih te pawh hi a hlu viau a ni mahni tan vek khan ni tihian engmaw chen chu block tur a ni dawn a ni kawng hi chhun chawlh kan nei dawn. An veng naupang fel tawh tak te. In chau tawh em? Chau a! Chau ve a? Aw, sawh chir an ei tep tawh tawh. Eh, hei hei pei chu chat thla tawh an hi. He tai hei. Pu Lira. Kan veng paro. Eh, hei. Tui dawn chap chap ve. Aw. A chi kha kan chawl dawn kan te hi kan la chawl thei lo a. Sawhchian la hmin lo a heta hi pi zual te hi hemi in neitu hi nia ani hi kawng siam kawng tha duh pawl ah hian kan treasurer a ni a pawisa hi kan la hmang mang lo a ni pawl pawisa ama pawisa deuh ni kan la aw kan ni hlawh khawp mai aw chutiang vel chu kan ni a aw thlamuan thlak hei kan fatu te. Umm an zarah kawng tha deuh kan nei dawn ni chhun chawt pawh kan nei tep tawh pu ringai chau tawh em chawlhmun hi Aizawl West 2 constituency area awm kan ni a kan bial mla hi Pu TBC. Eh ka theihnghilh Pu TBC lal ven chhunga a ni a ni hian bial te hi a ngaihsak khawp mai a councillor ah hian lungmual mi Pu Zonunsanga a ni a aw in chau tawh em? Chau lo e. Cement lar thleng lo deuh mi? Bial tu mla te councillor te kan nei tha khawp mai a an ni zarah Kan bial chhung leh kan veng te pawh hian hma kan sawn viau mai a tihian veng mipui te pawh kan tawi awm a ni theih tawp in he pu a pi a chau tawh em sawhchiar kha la hmin lo a hmin tep pu ba tana nia a ni hi chawhmun branch uai mai ah hian. Treasure hna a thawk mek a hei chawlh pawt chawl thei lo thin a ni chu char char zel mai a thlamun thlak hruaitu tha deuh kan nei a a lo awm khawp mai helai hi chu zia a zia deuh an maw tawh helai hi chu aw helai hi a rel tu tak tak te an ni aw. Chengkawl te pawh numawi te in lo zuar nghal bawk a hei a tui dawn aw chengkawl tui dawn khawp mai kha kha kan chhun ei tur te tih la hnatlang ho no chan ve te te min sem mai la ta maw aw chhun chawlh lai lawk kan nei a ei leh in erawh kan la ti thei lo deuh a hei kan thalai rual te. Leh kan nu te kan pi te an chau tawh dawn khawp mai eh khai khep khep mai a a si vawi hei birthday ni lo tawh Natla ni hi chu ni birthday ang ka ti thin a chhan chu i phur thei a rel a rel aia thawh phur chi ni arsi ngaihsan awm thei khawp mai e naupang te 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 kawng tha nei tur chuan. Awm mai mai an peih lo a vawiin nia a rawn thawk chhuak a ni. Chuleh khiat ta mai khilai chu umm tihian chhun ei te kan han nei nga chumi zawhah cement te a lo thleng leng a tui te an ti leh dawn a ni. In chau tawh em? Thingpui sen hau in in lo tui dawn khep khep ve a tlang kha engzah vek an nei kha sawmsarih chuang vel mi a zat hi ka chiang miah lo e sawmsarih chu kan pe lang tawh inchhiar thawk thawk ngai ni nia inchhiar nakin ah saw che ka nei hunah chiang mai ang nia a plate atangin maw saw chiar khul a hmin lo deuh maw inah an ei teuh ang vawksa leh arsa mix a nih tui dawn khawp mai saisa kha i ti tel maw ka ti saisa kha a rep chin daih a an chau tawh hlawm em. Helai chu mam tha khawp mai tawh ting vek hian an ti thei lang chuanin mahse kan la ti thei em em ang kan tang rual bawk a sum leh pai thawh leh tha thawh ah. Aw ki kian suh kian suh ri pawp pawp rawh umm a thiam hlar hlar nia khi a vang lai nakinah section picnic hunah vendem a chet dan in a che dawn lawm ka hual lawk a a patla zar pawh englo ah Michael Jackson lam in a lam dawn a patla zar pawh Michael Jackson lam in a lam dawn a section picnic hunah. Ani pawh ven dem a saw angin saw dawn. Nia mam tuk a chu chi loh duh tawk mai rawh i hal tuk ang. Hei ka dawl aw. Ni va dawh nawn ru chutin lo chuan chawhnu lamah chawhma in hahthlak dawn nia. Thlalak hi pawimawh a. Eng ah vawi thum na maw? Mahse thawk hnem a ni chu. Chawhma lama thawk chawhnu lamah an haw nge haw lo kan chhinchhiah ang min thu atangin in nei zat pawh kan chhinchhiah Chawhma lama thawk chawhnu lama hmel hmuh tur awm lo kha an awm lo chu maw? Sawhchiar chu insial dun hle mai a nangni chu a insiam thiam lo hawi lawk tho. Oi mek. Tam mai chawhnu lamah thawh tur la tam teh mai a ni. Va dawh leh teuh ru. Hmel ka inchhinchhia te hian chawhnu lama hmel hmuh tur awm lo an awm em lo chu. Ei zawh chuan thawh leh kha a ni mai a ti kan thawk leh su su vang a a va nuam dawn em. Chhun chawlh zawh an tan leh ta mup mup mai. Chawhnu lamah kan phur tulh tulh a nih hi maw nuam suau suau ngei mai. Mam deuh zai zai tawh hle mai. Dar thum leh minute sawmnga ni tawh a kan thlen chin kan zo thuak tawh a ni. Mam nuam tawh hle mai. Chau tawh hlawm ngawt ang then chu an haw tawh a. Finishing leng a an zo mai dawn a ni. Tha dawn khep khep khawp mai. Helai tang hian khutah lui kawr thleng khan an siam zo ta a ni. Ka lawm awm ham ham em mam nalh zaih zaih khawp mai. Tha viau tur a ngai ang. Kawng siam kan zo ta a nuam hle mai. Mam thla kuak mai a ni tikhuan.